Hop zau chanila kan lo lo ma che ole karonda chunzom le to do na bungsom priet na zan khat kan han khai lak zawa karonda man ngang lawa min lo sha thiam don nia chuan min ngai thak sak tu te min view sak thin tu te zong zong chunga khan kan lom tak zetani ti kha karon soi du ani e pasal tha kap moya sakmel rau thaleng ziak tu tuang te pa zo te bungsom pariat na khua a thim tan to wangin thil dang han ti na hun a om to hek lo le zan ri ei tur chuan anin buat saya sakhi sa chu tlem an re pa abak chu zan ri me tan an chum vekani atuk jing me tur an chum ke pa wangin an chum hnemani achek ashanin an chum boka lui khata mi pasari in an han kil chu an cholui alian boka an kil to khop mai an eidon chawamo an ti lain adan pa ngai te in rual kimachu a kham le tamaya chuta midang po chu an kham ve ta sap sapa long ku ngale rikhu mate chuan tlem chuan an om rei ve dewa an ni po in an kil rei te chiam lo wal upa te panhi chuan a chek tui hang ho phrai hrai pa chuan ti ti chungin muang changin an la eya tlangwal ho chuan vaibel paktal tal chungin meipui chom thapa in an ngak thapa an kham ve nu chuan ti tur in chu ang main an cho e na chu an thian fai zung zunga mut an ngak ani to maya chutia buka an ti ti mam lai chuan buk sira chuan thom an hretatlat mai an buk chu a helani ti hriat takhian thom chuan buk chu a hel deuh renga an ni zinga chuan rikhu mati lo chu hlau mel pu tu ma anom lo walupa ro kunga chuan aning te deuh aniange mau ro ala khom sau sawa meichera siamin a chiluta buk chu a hel ve tamaya chuta midang chuan chive in a aya hla a chuan an hel le a rual kimapo abang bik lo meicher chu chi in a hel ve a hlabera hel chu ala tum zuya zabia ka chuan abuk hel chu du tokin asarep aru deuh chu thangin meicher nen mual let liam an omna atanga lutuk lawa chuan ada alo kirpa chuan du tok tongu achan tur chu kada sakto e adu lova min ti buai fo ani chuan kan ti buai ve to donia atia walupa zanhu ka chuan aram ri puite chu minamai an niloti hrechiang le mai tuibur muam da an thut le nu chuan zabia ka sasang da na chuan saru han se ri bap bap thomi an seta a rikhu ma chuan a thian te huai sen zia a hriat chuan thlamuan pui tham zet an ni ti a hria a zan muthun alo nia asira amut mai a hlau tak zeta ma se asira chuan mutum po ni se amu changdon chuang lo ti alang reng mai asira mutchu anin chu tatlat mai angai te in ka moya le zabia ka chu asira chuan mu in midang chu alai luma chuan an muta a an mure de uchau tia chuan meipo chu arem suai to a thomak pui an hrele ta savadum lian tak thazap ri le ron pel fua te chu an hria a naute tap ri ni om tak te po an hriboka an pi kham chu lungzong zonga chimta emo ti mai tur hian alum ri rum mai boka an thang ruama tang chuan tuitu aron ram le ta dut mai boka rikhu ma chuan midang chu a han en kuala lau om dewa han langpo om lovin an musak sak lombok si anila
lawin amu hil ngam lo ani sia a thian te chuan lo om zia hi an selawani berin a sia nakin dewa chuan a siramu rual ki machu tho tharin meirem to chu avur bela chuta aron mule mai donemo ati lain thimlam alapan ta deuh dewa thim chin le chin lawa chuan azung ri har hara azun zo chuan ngoi rengin amule mai boxi atluk lo hle ani ti a in ria a khat to ka anin tho chok sek nuwa chuan mei chu anin vur chok reng boka riku ma chu lau chung chungin azun chuak chu azung ve thei sha ma chu po bu ka tanga nai te a azung ngam tro ka ni midang mei chom chuan an hlau lo ti hriat tak hian rei tak tak thim zi nga te chuan an oma thom ri la chu zan khua in ari ani boxi khi tho hau si lo hian thingzar te chu a au le uan thina an buk chu thingkau tla chuan aron del mai done moti tur hian aron nai thina ni a thian te la chu engma selo ang main an thosak sak loma an lo em awangin a thla ero amuang phian leya khowar don hnai lama chuan a lo ching ve sek hialani atuk ma deuh taka chuan kap moi chu thoin zukbual a hmuna lam chu apana akalna a chuan sele emo tumpang emo hnu hi a hmuwa a chuita a khua arawin thom dim a har khermai na thel ro rap lo thei ang ber turin thingzung le lungchu arap chat chata ram hnuaya a han chevel chu a pian puire emoti mai tur hian azaya kun deuh khal chungin a per thau mai ani chutia a kal lai chuan ngalpui no hruai hi a hmuwa ano te te po lian ve to tak tak te an nia leilo norin an nguk hrui maya ano te chu a chang chuan anin se khek boka thom dim taka a ve lai chuan ngalpui omna pia si a chak dewa chuan tumpang chal ngeng zet mai hi a hmuta hlo mai le chu sa chu asaka chak ber ania aka tum hasak jok chu a thei ngil min ngal vek chu ani mai ngalpui chuan alam chu aron panin ama chu a hmulo ni turani aron pan hnai zela tumpang chu ka ngei tumin a chevel chu a thlir renga chutia a thlir reng lai chuan aduang ngein aron machanta silai chu lekangin thom dim thei ang berle phim khur tak chuan a hantina chuta ngalpui chuan aron hmu nge niang a phit duta ngu hrui chungin atlan tapuat puat maya ano te te po chuan rang takin an zui ve a chumi thoma chuan tumpang po chuan la om man hai ti seve ni ngei turani abo zui ve ngal zata kap moya uilu tuk chu a chek klok mayani a hlo tlin lo na chu tlem te ani e ma se hlo cham na chu samulo nen ang khat reng an sia buk lama chuan phulo zatin akal le ta a buka chuan a thian te chu an lo kim vek to a sanuthar tak tak mu tur atam thu le lotin nge anin rin thu chu an soi sapa ka moya chuan a thil ton chu a soi du san lova ngoi rengin a thian te thu soi chu a lo ngai thla a atumpang ti tan mol chu aril ruwa a oma tlai lama a hnu chuya zon le chu atuma tuk thuan ei khama a thian te an liam sap lai chuan ani chu buka chuan alo om renga a thian te chuan chan na tur in semin wal uparo ko nga chuan zukbual omna lam chu a chang to na midang chuan an kalna lam tu chu soin an liam fela ka moya ero chu buka chuan ngoi rengin a thu ani rual ki manen chuan emo soin an ti mai maya chuti pa chuan asilai mu chu a thazual ati chu a thlanga
chung silai mu athante chu uluk taka funin a kolza la chuan athuna ati tlan chu chui turin achuak le ta a ati tlan na atang chuan bultan lein sanu chu achuya arin lo lama akal tatlat mai avei lama kalin silam apan aringkha ania chulam chu apan tlat lo tangdunga chukzelin tlangdung in suifin na korte chukanin dinglama aher tlat mai dinglama chuan chui zelin achuk khalea lui ruam thlendona luipui po silavin veilama aher lea anbu komna lam mual a thlendona chuan khuwa athim dona chuwang chuan chui zui zel chi ni in a hrelowa buk chu apanta a buk a thlen chuan a thian te chu an lo buai mama sa an lo chan mek ti a hriat chuan an hlo tling thawani ti a hre theia roku nga chuan ngal rul a lo kapa zaloman sakichal a lo kap chu ni in midang chuan sanu chu tharin tamma se sa an van thu an lo sei ve mek hi a lo nia sapui nu ma an mu thu an soi boka sapuin atlo thar deuh ani mela hetianga hi chuan sa hi thok khatwan hi a om ve reng thina ni kap moya kutruaka ha mel taka alo ho an mu chuan a hlo cham ti chu an hre thei maya ma se chumi zan chuan satam tham ang reng tak chu an nei thei thawa wangin an hlim em thawani kap moya ero chuan aril ruwa vei aneya sahuai sar taka an soi tumpang lu a hon chak na chuan a thian te hlim na chu a tawm pui zo lo emoti mai tur hian aril ru chu alua tlata ngalpui mu kan mewa aka tum kha ani miawa beidon mai chu atum lo ani zanria mea chuan saki ko chung le sanghal ko chung chu an mea saki chek an ho boka a hang tuilom boka sanghal tuang cha tlem an chum bok nen an du thu sam me an mu aningot mai zanria ei kham chuan an silai te chu hrufain savam hriak an hnoya zinglama sachan an du le dona wangin mutma an dua an saur chu zanlama a harapiangin mei an chom that chuan a rep thave viau tura an ngai ani an mutma in zinglama an sachan dan tu te chu valupa te chuan an sema roku nga chuan kap mo yesu si chang ve to turin a hrila chumi zan chuan zandang ang bokin thom omle ma se rikhu ma po thin thin amungam ve ta a thian ten enghu a ma an ngai lo wangin a hlau na po chu a re ve to aniange thom ri chuan amut chuak alu lan zo lo ani mel zana po veikhat chi a hara mei chu midangin an lo chom to wangin a alwang lai ani ve zia arem hun chu changin mumeng kara veikhat tal mei chu chom atum ve tlatani a thian te hian an ol vek thei ti shema se thatho ve lo chu adu to tlat lo chu baka an zinga tel tama an zia chu zir adua valupa ro kunga chunga alom ruveng veng mai zinga rual kema chu leilunglan rualin athawa kap moya chu alo tho dai to mai chabel abuat saya abuat sai zo chuan tui umin tui achoya an buk a thlen le chuan midang po an lo tho to a rikhu ma po in mudrei bik chu aza thak ti shein a harve le a tho ve nga la zabi ka le zolo ma chu a tho khal man chuang lo lom ku nga po tho thuain a silai te chu an en fel le a valupa te pani po an ron tho ve ta vaibel paktal tal chungin buka chuan an tol mai maya nahan sem vak po alahun lovin an tria adu chuan an du na lam chu soin an kal mai ani ka moya chu khowar ma a chuakin zuksi chang turin akala
khua varfel meu chuan athut natura chuan athu fel der to ani sajuk aka tuma athut na a bok khan athu le a savatho ma sa te chuan tui chu ron tlanin an buala an chir nak maya reilo te a an thlo bo zo le ta a naki na chuan a pia muala tang chuan nim ron ton risan san ri chu a hreta a chulama chuan amit lenin a in ring to kher mai chuta alo nga hlel em tumpang chal nge ngul mai chu aron lang ta a phim khurin a thom po alen dan ngai tu chuan an lo khop mai kap moya po athan atlabor bor maya a chengam to big box si lo asilai chu tumpang lama chuan atin seta muang changin atin zon zela tumpang chu atlum le zuka akap theidon lo ani aring to a hetiang sa huai sa ri zong veng tu an nei aniange ti tur hian an phim khurin ka an hara kap moya poin arim chu sia in alet le ani te aring rum to ani abe sei na tlem la chu tinungin a han ngak le hleka aron chu ma sakna thlang loka chuan luthing buk chungin aron lang le ta hlol mai mundang melkul roi chungin tui omna chu aron pana chu si tui al chu dot tumin abual chaklama anar lam chu apana si tui adot chi chu alu ati chet lo lai chu rem changa mangin a chaldara tak chuan a thuak po ngei turin a han kapa nung lama pen khatvel tol sonin a virta chui mai le atluk ma chuan a mei chu vain thi she mel zethian a sam roi maya pension tumma se pension thei hek lo le atlutup maya atluk zon chuan akhur ngal chura akelengin alu chu atiche uya azalta a kap moya chuan asilai mu chu thunle sokin phim khur takin apan hnaya a omna a thlen meu chuan alo thi fel der to ani alom lutuk chu akeding lamin tumpang chu arap angren rona tumpang hladau chu a chamfan tarai maya ma ni a han khoi mai chi ani lo wangin a chol china buk lampanin a ho taria buk a thlen chuan then khat chu an lo chuak don me ka chung ho chuan kap moya man mo taka lo ho le a mel hlim tak mai chuan engemo tak ton anei ani ringin an lo kir le hloma enge a chanchin tia an han zo chuan ani la alanau pangve bok nen asaka chu asilta a chu ve le an lom lutuk chu an khek chel chul maya tuk thuan po ei masalova kalngal an rela valupa zanhu ka chuan ngoi teu ka khap thum bel kha in fo chok masaphatangu ti pa in aron choi chuak ngala kap moya chu an han fo tir masabera a fop masa piang chu an tlan liam zela rual ki ma po in buk lo nga chu atum bik lo kar lova an liam zo ta dia ka tumpang sa zet zong alo tam thamaniange an chek ngat maya a chek athin le alung ti lo chu an kalsan vekani an pasari chuan voithum vel zetan thiara voilikal te po anom nokani zangnu ka chuan apumpui han ei lo chu aui om ati wangin zabia ka le rikhu ma chuan apumpui chu chulai si tuya chuan sunil nualin buk pia korasuk thatle turin anzula le a zangnu ka chuan alo soilang ta kher chu a in chir kher mai sa chu an nga to te lul nen a hlutzia ti lan na ta na a soi kha ania an lak thei chuan adu lai ber chu ani loi sia an heplok loka an phur chho kha ani sia a chan thatle chung po arei kher mai le zapia kale rual kima sapum pui su po an lo thleng thuaya sa chu an chan soka kong vonatan le
khuang atan avun an lipoka then katin photan ti in an la a an kapar zui ngala mani to ka an buai ve em vek mayani an sachan chu chum tur an masete te a adang zong chu an phakrak ta chunga chuan an vom kai zunga wal upa chuan lo sem rual zelin choma zet an khoi nu chuan an in zo fel thei hra mani an zo fel meu chuan an sachum po alo min man reng to ani an zo fela tuk chuan ei turin sarim le chorim in pol an han riat meu chuan an ril tram zia an hrechuak chawani an tuk chuan ei hun chu chachun ani zok to ma a cho vum thu ra an khor nuwa alai hai khwar no khat vek khopa sati le ako chung chumpol an han ei chu an ngoi thap maya atui pui le achek tui an han dot kiang mai zong damman om hlia hian an sia ani anei kham chuan an thu thuang duai loma thut muna an che pei sha mani vai bel paktal tal chungin an puar zia le atui zia chu an in sil ton loma an cho e na te an sengfel nu chuan mei chu an vur lua mei chuan an serep chu ur far tlo in chung satui far ta chuan mei chu a far so sar reng boka nuwa man ti in an phur sar vek mayani valupa zan hu ka chuan kan ron kal tur kha eng ma kan soilok si lova kan thul tre pa kan ron kal lawang ti a hlom mange o atia valupa ro ku nga chuan in ron kal chu in mal som donzar kan zawani hi alom om tak zetani atia midang chuan valupa te thu ngai chang ranin sarep chu an vila an buwe talangin hunpo an lo ngai sakman lova zanria chachum po an lo thei hilmin der maya rual ki ma chuan manmo taka siam tomin avirvat vata chuti lai chuan valupa ro ku nga chuan kima manmo du su kan ril atram lok lawang rongbol peima maula zanria chu kan kil lok pein arin omlo tuk thuan kan bar tlain kan pursi a muang chang khan chero manmo angai lawania atia rual ki ma po chu a manmo tabik lova zanria an kil zo chu an sa urpo afip tan to wangin mei nawak lovin an ura aru kol lian tak tak fai fil thuo lova asa an le ho kha ram lama an ho tu eyatan ama zana an sare pekna a khan an da zan rei vak lawa chuan a ei tur dik tak chuan aron mu ani nge yang a khel ri bup maya tu ma han hlau mel pu an om lo wangin an shelo mo ti mai tur hi ani a thro ma chuan han hriat lo rual ani si lova zan lai theng lo devin sa chu an ura wal upa te chuan an sarep chu an endika atok viu to in an ria zana a ria piangin mei chu chom that turin an intia an mut santa atu ka chuan ma taka thobin bomrang an ta sanga an sapur tur atama wangin bomrang po an ta lian hlom hle mai ma takin tuk chuan an bara an phur tur chu an sema an bomrang chu lian hlom viau ma se an phur seng tlat lo arep ania wangin tlem chuan azang tewa an re fip tha em bok nen ma se an bomranga alen tak lo wangin na in an funa an phur chunga chuan an chuanga atira tangin phur zo tok han phur chu akong ngai tu chuan hu phur om takani ma se sanana na chu hankal sanchi ani silova an zo tok thevin an phur ani ber an phur ritlom boka an chol zewa leng len hun vela chuan kot chu chu thlengin an phur an ngata an thil phurna an chip te chu zol zo vekhian an hrehialani bomrang an nekna an hnunglam te chu a sentul mai hloma
valupa ro kunga chuan zabiak hlado cham ro le atia zabiak a chuan sakhi hlado chu a han cham wanga chumi hnuwa valupa chuan sanghal hlado chu a han cham le wanga ka moya hun a thleng ve ta tumpang hlado chu a han cham zui ve le ta wanga mual lia ye luaya khan e valpan tumpang ka chai oke zantiang e kaman lawe runa thang kipnan katlune ti in a han cham wang maya hlado an cham zo piangin silai an kap dum renga hlado chu an cham deuh renga silai po ari dup reng boka naupang ho po phur takin lungdo lampanin an tlana salu chu akap tu te in chewa thlen turin an tia an ni ho ero chuan val upa ro kunga in lam chu an pantlang ta a bung som pariat na atop ta e